he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel thon thu huanga hian mizo thon thu la si pasal tha love story te thlasang te chi sang sang ba ka no pang thon thu chi sang sang i namdang no pang thon thu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani lo me tuna kan thon thu ron sei tur hi lumet tu nau pangana ti ania ama che khan sultan khan tlangwal jang kul chanchin maksak takawang khan hete anga dangdai chanchin sei tur nein omem ati khan lumet tu mi a tak khanin a om thu sen he thu hi ron sei ani chu kan lo ngai thang lumet tu nau pangana kan pa dam chung zong chuan alnas char chu a om mai maya ai tur thok chuak si lo chuan tlai tin ei tur dil chu a zak ngai chuang reng lova atu ka azana a chei kha a ring mi a zel mai ani kan pa chu alo tar chak lova alo thita a silver drachmas zasari min hu chia chu ke ni a fa te chuan in semin drachmas za theu kan changta kan unau pa alnas char chuan chuti za ta tam paisa adam chung po alakol ngai lo wang chuan a bang bo hle maya engtianga man tur nge po shelo angei to ve hle nu chuan darthlalang botol tele darthlalang a siam engemote i le a mu wholesale alak the ang te chu lakhomin zor atum ta a ti chuan zor tur te la khom nu chuan thil zor na tur azong le a dor te fel tak a hmuwa chumi kota chuan a thil zor tur te chu basket a da in a khu na hongin a thut pui ta a veivak vel ten an le be sein a thut pui taran mai ni a basket a darthlalang botol a da te chu chelo chuan a mel ran renga ma se ril ru chu mun dang daya a om thung ani a ril ru chu a koma a ri chuan a tong thina ani phei chuan a tong ri ti po a in shelo ma se bul mai a pon thui tu chuan chiang takin a thil soi te chu alo hreveka alnas char chuan he basket hi ka drachmas za min man ral tir tu ania chu he khovela ka nei zong ania heng zong hi pakhat te in ka hranlanga drachmas zahni ka lei chuakanga darthlalang dang ka pho chuak lenga chu chuan drachmas zali min hu chhuat tir ve lenga hetianga ka ti zel chuan a topa drachmas sangli ka lo nei mai don ani chu tiang za ta lo ni chuan a len hmu chhuat chu har to lawang drachmas sin khat ka nei huna chuan darthlalang lampang hi chu zuar to lovin kereu lampang ka boi puanga pearls te lunglu te le chu tiang lampang thil lu chau ka zuar to anga a topa ka thin lungina o zong te ti thei ka lo ni huna chuan khopui pona in ka leanga chuta chuan sakor le salte ka neianga ka thian te nen hun hlim om tak kan hmang tawng roi ka the huna rimoi tum thiam ka kowanga ka mi khwal te ti hlim turin khaw then omami lam thiam ka roi bokanga chutianga ka hausa ka wang rengot chuan ka sum dona chu ka hlam chhia chuang lawang mi te makti khopin drachmas nuai za ka nei thleng chuan ka thok zelanga chutianga mi za kai khop ka ni huna chuan lalkhon bol fanu nupuyetan ka dilanga ka dil dan tur po fim khur takin chu nulapa zom tak mai hnena chuan a fanu mel that zel fin zia chanchin ka hriat thin te chu ka hrilanga kanin nei huna rangka chak sang khat ka pe ngal tur thu ka hril bokanga khonbol pa chuan ka dil na te alo hnarani vai chuan chu a thlenarin om lo na in alo hnarani hlau chuan a hmuihmul chu potin kein thleng ka hnu khawang ti chuan a fanu chu ka nupui ani huna chuan mitil re som a thaber thlan chhuah te chu atana thok tur ka pe bokanga kein ka thom hno thaber hain ka sakor thaber a sedil po rangka chaka cheimoi a kaina hrui po lunglu te a cheimoi ka chuanganga ka hnunga saltam takin minzuianga chutiang chuan khonbol ina ka vakalanga a ina lo om te chuan min za takin a thei anga hniamin an lo kunanga
khon bol omna chhouna tur bul stepa chuan ka chhuk line ka salte chu veilam le dinglama an lo ding tlaranga chutia ka chhuk vel lai chuan khon bol chuan min lo cheu out turin min lo ngak anga chuta abak pa angin min lo ko anga a thuta chu min kianin ani chu ke ai hiama a thu anga hetianga ka om hnuwa chu a thleng ngei dona kasal zinga pahnih te chu lokalin anni chuan poisai an lo king ve anga a chhunga chuan rangkachak sang khat ve omanga a ip pakhat zawk chu pek pa in hei ka tiam tawngin i fanu min pek awangin tiin ip pakhat zawk chu kan pek le pa in chuan hei rangkachak sang khat dang ka soi to chu hlenmi ka ni awangin kan ti le anga chu tiang taka ka thil phalna mi an hriat hnu chuan chu lo chu engdang ma soi tur an hre to lawang ka kallam ang che in ka haw le anga kanupui chuan apa ina ka vakal vel dan awang chuan officer min fakturin a ron tiranga kein chu officer chu korman to tak ka pek baka thil pek thlu tham tak kan pe bok anga kanupui chuan chu tiang chu min ron pek tum ve ta se kala du lawanga a ron keng tu pok kal tir nga le nga lang tin kanupui chu ka phalna lo chuan a room a pindana chhuasan ka phal lawanga ama ka vatlo a piang ve thung chu enge moro pui taka an lom thin angmaya chin chhia tur ani anga eng thilma ka din aya tha a din a om lawang ka din hmunin a phu tok anga tha in ka in thuam renganga tlaya kan ina kan ho huna ka thuthlengah kan thunga in la zawm takin tongpo tong banglovin ka hmalam chungin takin ka en renganga kanupui thlabial zana eng mawi tak angmaya mawi chu ka thuthleng hma a in ngai tlawm taka alo din huna pawh ka hmulo der tlatanga chuta ama enkol tu hmeichhia te chuan ka hnena kan pu le kan lalpa zawm i chhiah hlo i nupuin i ngei sak hun a nga ke alama i hoidu lo awangin hreawm a ti em a hetianga rei tak a din hian a chaw tawh ani khawngeiin thu turin han thlem te an ti anga ke chu chet pawh ka che lowanga an thil sawi pawh hriangin ka awm lowang chu chuan nasa takin a ti lung ngai anga chuta ka ke bula ron bawk khawpin nasa takin an ron torh pui anga chuti hunah chuan ke chuan ngai pawimawh lo hmel takin ka dupui lam chu kan hawi anga ka awm dan pa ngai bawkin ka awm chhun zawm le ang chung hmeichhe ho chuan ka dupui chu an cheinalh tawk lo wanga ngain ka nupui chu an hruai chhuak anga thawmhnaw mawi zawk an va hak tir anga chuti lain ke pawh in ka thawmhnaw chu a aia tha zawkin ka lo va thlak ve bawk anga tichuan ka thutna chuan ka let le anga an ni an lo kal le chuan hunah a hma ai pawh a tawh khirin ka lo awm anga a tawpah ka en chawang chutianga dam chhunga awm chu ka duh dawn awangin kan in neih ni a tih tan law chu a tha in ka hria a tukah chuan a nu hnenah a zana ka tih dan chu hrilin a lung awi lo thu te a hril anga chu chuan min va han ti lawm dawn tak em a nu chu ka hnenah lo kal anga ka kut la in zah takin an fawp phawt anga chutah ka thinrim a hlah wanga ka mak pa pawh min ti ngam lovin ka lalpa ka ngena che ka fanu hi en duh tawh lo tawh su a hnena kal hi hreh lo hram rawh nangmah ti hlim tura nung mai ani hi a thinlung zawng zawkin a hmangei che sin an ti anga mahse ke chuan a hma hmeichhe ho ka ngaih pawimawh miah lo ang khan a thil sawi te chu ka ngai thla tha duh lo anga amah chu ka ngaih thlak theih nan ka ke bulah te chuan a rawn bawk anga mahse chu pawh chuan awm zia nei lowang tichuan glass a wine awm chu ka nupui kut a pe in hei nangmah ngeiin i pasal chu pe te i kut mawi taka i pek chuan a hnar thei hauh lowang a ti anga ka nupui chuan no chu lai in kut khur dar chung leh mipui parol ṭeuh chuin min pek a rawn tum anga mahse ke chuan a lam pawh ka en duh lowang chutah ani chu a tap chhuak ta hial anga no chu rawn keng hnaiin ka pasal duh tak he no ami hi i laka i in hma chu ka ngen char dawn che ni an ti anga chutianga a sawi vel chuan min ti thih tur ta riau anga thinrim takin ani chu kan melh anga
na to kin a bianga kan benga nga chuti pa chuan na takin ka tlaw bawk anga ani chu pai chonin sofa chuan a tlu thanga lumet tu chuan ka unau pa chu a suang to na chuan alo kalma ma niang a ke chu a leng tak taka vanduai thlak takin darthlalang a basket a da te chu a tlaw konga te chuan a tlake thla chuai mai a in zorna bula a puan thuia a thu soi vel lo ngai thareng tu in thil thleng hmu chuan swal lut tuk mai indu pui no pang tak I chunga eng poima khoilo chunga I om dan te kha thitlak ini ami tuile angen na chepo in I thin lunga khoi phak lo chuan idun rong hle niang khon bol pa kha chu ni ngat ila chuan bong vok na hrui hrualin voiza ka hlap tir nge ang che chu mai ni lovin kholai ka fan tirang chenga I swal na ka puan tir zelang alo tia chu a chet swal awang chuan le a thil zor te chiat tak feka chuan ka unau pa chu alo har chhuaka angai to na chapo taka wanga thil thlenga ni ti a hmu chuan a thom hno te hlipin a sam te chu pot trela ring takin a trapta chulaya kongkal te chuan ding nuin an ena Friday ni ani wangin ni dang ain mi an tam le ngala a then chuan alnaster chu an khongaya a thenin an nui zat boka ka unau pa chu a basket a thil zorte a ke chhevek ang mei hian a ke chhevek ang mei chuan a chapo na te chu ke chhezowa a thil ti kholo wang chuan a trap chiama chuti lai tak chuan nula pakhat khongai na nga hmel tak chu a sabeng tung chunga chuangin a lo kala alnaster bula lo thlen chuan dingin eng thil nge thlenga engwanga chu pa chu trap nge ani te a zota midang ho chuan chu pa chu par thei tak niin asum nei zong zong te chu he basket chunga a darthlalang bur vela chuan a senga chula chu hei a ke vek to maya an lo tia chu nula chuan chu tlangwal tra chan te a hriat hnu chuan a tirka hnena chuan I nei ang te kha he mi hi pero atia ani chuan thu oi takin na I patang chuan rangkachak poisa zanga a pe ta a alnaster chu lom lutuk awang chuan a thilo chawa chu nula chu voi sang tam tak mal a sawma a dor engma om to lo chu kharin in lama a hawta a van le na chhevek ta awanga a hrom ti taka alo om lai chuan a kongkhar chu an ron kika a thowa kong awahon chuan Peter hi pawna alo dinga ka fapa thil engemaw min tih sak turin ka ngen duh che ni tun hi tawngtai hun dar kar dia mahse kala in bual si lova khongein min luh tirla I tui chu min hman tir ta che alo tia chu Peter chu a hriat ngai ni lem lo mahsela a thil ngen chu ngei tua buai lovin a rem ti maya chaw tol le tui a pe a thutna ngai boka thulet le in a chet chiat na te chu ngei tua chhun zom le ta a chuta arang kachak te chu bek te reuh te a kong hren kar da thei tur chuan a khung ta a chuti chung zong chuan Peter chu tawngtain ala buai ve hle a zawh vele ka unau pa hma ah chuan voi hnih a ron kuna chuta lo tho chuakin ka unau pa chu a lu chungah nasa takin mal a sawma ka unau pa in chu Peter han en chian chuan a thawm hnaw te chu lo che tawh hle ani tih hmu a chu numal sawmna a don te chuan a ti tur a kawh hmu ta ni awm tak hian a thawmhnaw neina tur a pawisa pek te chu tulin a hreta thlata tichuan rangkachak coin pahnih chu a han lek chhuaka Peter chuan chu hmusit na anga ngain e khaile hi engwang enge awm zia mi chan hai tak mi khongai na dil kal kual thina min lo ngai ni maw pawisa hi la le ro ke chuan he kamamo apiang leina min pe thei tu nula ho sa deuh ka nei ti hi lom takin ka hrilh che ni hi atia ka unau pa chu a fing tok lova chu Peter chuan pawisa thir tlang hnih lek alak du lo chan chu a ai tama phut wang ani ti reng a hre thiam lo ani chu mai pawh ni lo chu Peter in nula a sawi chu a hmu chak hle mai a tichuan chu nula chu a hmu thei lo a zawt ta a Peter chuan te reng mai pasal la nei che a ho sak na zong zonga thu nei tu ni tir che pawh a chak patang I pawisa hi lala min ron zui ro atia
ka una pa chuan chu tiang ho sakna mai ba ka nupui hmel thalu tuk mai han nei tur anga ai ngei tua chuan a hlim kher mai engmah zawh bel pawh tum tawh lo ti chuan a pawisa ip tereuh te chu a kawr hak karah chuan a bilh lut tha a hlim takin amah hruaitu chu zui ta a engemaw chen an kal hnu chuan Peter chuan in lian tak bulah hian a din pui ta a kawngkhar a han kika ricksal le naupang tak hian a rawn hawng a Peter chuan ka una pa chu kawtlai zut mam hanah chuan kalpuin hall hnum nuam takah chuan a luh pui leh ta a chutah chuan kalsanin a pi hnenah chuan a rawn hruai tur thu hrilh turin a kal ta a hall ah chuan amah chawa awm lai chuan khua lum bawk ten a lu tuamna puan chu phawka cushion in thuah tup zingah chuan a han bawk vel a reilo te chuan nula chu lo chhuak a ka una pa chuan a hma a hmu ai mai a nalh zawkin a thawmhnaw pawh nalh zawkin a hre hial a thutna atang chuan thawh a han tum a mahse nula chuan zeizirin tho lo turin a hrilh pah chuan a bulah chuan a rawn thu ve ta a engemaw an sawi hnu chuan nula chuan helai chu nuam lo tlat pindan dangah in sawn te ang a ti a tichuan pindan te deuh zawk a hrang deuh a awmah chuan lutin nula chu engemaw chen a tawng leh a chutah a tho thut a hetah hian lawm rengrawh ka lo let leh vatang a ti a chhuak tak ngal a hrilh a niang chuan a lo awm char char a nakinah chuan nula ni lovin sal dum tak mai ngun hnam keng hi lo lut ta thinrim hmel taka ka una pa chu rawn pan pain hetah enge rawn tih tiin a rawn zawt ta khur khur mai a aw te chu a hlo em awang chuan chhan pawh a chhang thei lo a rangkachak te pawh chu a lak tir vek a a ngun hnam chuan a taksa te chu a rin a chutah pawh chuan a tang ngam chuang lo a thlah ve leh chuan a hlau lutuk chu chhuatah chuan a sawp thla nawl mai a hriatna chuan a chhuah san zo vek tep hi ni mai chutah sal dum tak chuan Greek sal nula chu chi rawn la turin a ti a chi rawn lak chuan a hliamah te chuan an han tah sak a chu chuan a hliam chu tawrhleih theihloh khawpana a siamin a ngaih tuahna la neih ve chhun awang chauh chuan a la thi lo tih a in hre hial ani chumi te pahnih chuan an chhuah san hnu in Peter kha lo kal leh a ani chuan rawn hnukin pindan rukah ruang tam tak awmnah hian a theih lut ta a kha chen kha han ni phawt trawh si le